clear tu te chi bai le vek ule voin hi ka tan chuanin ni poimo tak me ni a pathian ven na wang liang liawin ka birthday kum engemaw zat na ka lo mang le thei hi ka lom hle me he ka birthday pawal hianin ka channel clear tu ten engemaw zong taka a tha zonga zir tur te ka lo ko hmu thei tak mialin ti in exercise kan lak na picture le video te gym a kan kalna te ka lo share ve don chewani clear tu ten engemaw zong taka hlok na chhar turin lo hmu phana ni chuanin he ka content hi a hlo tlinga ka ngai don ani aizola January thapum pui khanin kan ron chama khalai kan cham chung khanin Genesis gym khatla south motor silna bula khanin gym kan zom ve a hun chep takka ra khanin boy pha em chung khanin kan kalve tau tau thina kan chung kwa in a hlok ka ti hle mei mihring hi kumsom liral kan kai to chuanin natna kan hmel hriat ngai lo le kan be se lo tak tak te hian min tlak buak chavin hei hi chu khuarel kan kumalo upat chhoze chuanin pathian min siam dan kan taksa te lo roi chho ve tial tel thina exercise lak le ele in sum hi alo tul chho to hle meya in sum theilo tan phe chuanin exercise lak hi ti mak mo nei thewila thantla a ni tin atlem bira darkar khattal mei hun kan mana tha kan sen hi exercise tha chu ni meya mani ina po ati thei veka gym akal kher hi ngai lawa tlante in shui zwan te le lam te engkim mei hi taksa kan ti cheta kan thlan kan ti tlak hi exercise chu ani mei ani thei to pin mani ina te be thewila chu kan lo hrisel phana tur pakhat ni in ka sia mi thau tan le cher tan po hianin exercise chu atul em a ka cher ki chu exercise ka ngai lo ti ang kha ani lem lowa mi cher tan po hianin exercise chu tul em ani taksa ti moinan te le ti rol siam bel nan te exercise chu atul em a tin mi thau tan po an thau te ti kan ral nan te le an vun an lo cher thla ka chuar tur ti rol han siam bel nan te hianin exercise su tangkai em a min ti active a min ti confident boka chu wang chuanin mani to ka hianin theiang anga in chunga te po zwana lama thlanti tlaka in ti fita in ti active atul ngoi ani tin exercise kan lak hianin happy hormone an ti mai ang chi endorphins an ti thwa ka tanga lo chhuak kha exercise kan lak hianin aron chhuak kha khan hlimna min pe a kan mut te alo tha thin ani chu wang chuanin ri hi alim veng vek mai ni exercise kan lak hianin chu a hlok na pakhat ani a depression nei tan te hianin atul em ani kan omna silonga hianin goals gym kan zoma goals gym hi international ani a khoya po zenila membership kan ni chuanin goals gym omna khovel le lampang America te mun sang ate kalila kat kan ken chuanin kha goals gym kha membership kan ni chung chuanin ramdanga po kan vazom zel thei thin ani chuti lai chuanin kan zinna mun sang kan zinna hianin gym omna hotel a hianin kan thleng tlang pui boka kan han ti vele ram thina ni hun ola te hianin exercise han thla mak hi chu ru hi anwam lo thina kan kalna mun sang a hian thei ang tok hianin hun kan in pe ve ram kan zom ve ram ani ti kha kan tar langa he kan tilang zwai ani hi gold gym hi kan soidu pakhat chu kum khata tan membership hi
sing ni sanga te sing ni sang ruk te ania discount lai phe chuan sing ni bor vel le kan pe a kum khata tan kan petlang hal ani ma sela kha khanin kan pek to chuan min pot kal tlata kan kan thla thlam le me thei to lawa paisa lo pek to kha chuanin kan han that chiat veu po hianin kan kal le sham thina kha khanin min pot kal ve a tha ka ti khop me a tin facilities an nei tha a steam room te engeni sauna mo steam bath omna te le shower te du to ka tuilum en bual na te engkim me yoga te zumba dance ti na te le kettlebell training te chi sang oma a tha ka ti tak zeta chung chu kan soi ve me ni chu in aizola genesis gym kan zomna po khanin kan trainer ani tu pa kha soma kha apu soma kha ataima in min guide pe ya a fel ka ti khop me zom tak ni in ka sha akan soi ve ba ani helai mun hi genesis gym ani lo thing ze cái gì em lo phone mấy lo lo phone mấy chỗ đó lo kan workout lai hianin gym ah hianin music chi sang hian play thina he kan music te hi video ah hianin alang tel lo thei lawa ke ma du thua ka play ani lawa gym ina an play ani a tha masela tam zok hi chu copyright an lo nei veka chu wang chuanin copyright a bar zela wangin music hi ka du angin ka tilang tel thei lawa a changin aron ri thut anga changin music hi a om lo anga a re to panga khatiang khanin ti lo the ani lo ni music ran pa handa po hianin copyright monetize thei lo ti vel hi om zel wang hianin music hi chu da lo me hi thamin ka sia chu wang chuanin music tel lo hianin tamzok chu video hi akal don ani min lo hriat thiam ka be se
Lamb start. Lamb start here.
Lu pa lang thấy cái lá chỗ à. Available for the first time with glossy jet level. Compared to previous generations, iPhone XS are later required. Charge time and actual results will vary. Lệ lắm. Cái xóm lên cái gì à? Yes. Okay. Bye bye. Du tak ra. Hal tu kang. Aset ngai yang kal le don ya. Kita ganti lagi po kita dasin.
cái gì giật nhỉ cái gì xòm ăn ghê thì Rồi tôi đi nakal nè. chồng hẳn tụi cái last nó tụi với bao nhiêu cần cái thì đó xin lâu video cần là giỏi giỏi anh link cái rồi phân nằm group mình lâu em sẽ cái mình lâu subscribe sắc vết đòn nha mình vai Subscribe. How many minutes? Another 20. You keep that also in the video.
Yeah, you can take a video like we can see like how happy only. 1, 2, 3, and go. Happy Holi! Suchi bake for me. Thank you so much, Suchi. Hey, Suchin. Ama hun payin menon siam sak ve liao ni chu ka gym thian nu mo. My gym mate. Chuan hi poi gift ron ti a hi poi Suchi min pe kan hi a. Hey. Bag colorful bag ni vo in chu holi nia kan colorful khop me. Hi kurta ani a Suchi min pek thawani mo. Chuan hi ho hi an siam min ron pek buk ani chu mo. Thank you so much. Thank you everyone for wishing me, for giving me a gift. In vai chunga ka lo me. Pin mangai na ka fate kan pale ka fa pale ka fanu ten he ho hi min pe kan ni chu mo wo in chu eng la kan lom chuang lo ba ma se da he surprise gift min lo pe ni an na don khop me he eng ti kan don ni ei blue team min bai ti na lo ti ve kan ni he blue team hey passion fruit wine ani a hey hetian beitin a tuam se kan di blue in mo ribon nen chuanin hi sap the tanga siam wine ti na ni mo hi ken ni china kan in to